zun ni som ni pasari kum sang khazakua somkua paruk ni lai tho tran ni zanda riat le minute somli pasaria chuan Milwaukee Wisconsin Michigan khothlang lam tuipuikam Chicago marlam mel somkua ahla a chuan kum som pasari chawa upa high school senior Jamie Estrada le akazian Roberto Alvarez te chu an khopui chhim lama chak khai zorna dora kalin Jamie chu dor chunga chuan lutin soda avalea Roberto chuan pona kara chuangin alo ngak ve thunga an dor kalna hi alun ve hlea mel riat le thian nai vai tenen anin mule not nor thina ni dora tanga Jamie lo chuak chuan mei che pakhat ven chunga chuang ama lam hoya ama lo hui lop lop tu hi awa mu a Jamie chuan chunu chu tunge ni ti hriat chian adu dewa wangin awa pan nai ta a awa beta ni Jamie hi basketball player thin ani awangin an kho chunga na chuan alar ve hle a hetia Jamie nula alo biak lai hian Roberto po kar chunga lola chuangin chuti lai chuan a mel hriat a thian pakhat hian alo be ve mek boka a thian pa chu akal son hnu chuan Roberto chuan ven chu awa en le ta a ma se ven chu alo ding to hau lo mai le Jamie po chu mutami lova Roberto chuan Jamie chuan chunula chu azuianga anwa for ve zuaya angai maya ngai that lo na em po nei lovin alo ngak ve taran mai ni ma se dar kar khat chuang zet anga nu po chuan Jamie chu alo let tak si lo wangin Roberto chu angai a that hei talova thil dik lo engem om nge in a reta a ma se Jamie chu in lama alo wa ho to reng zok anima na ti in be sena ne Jamie te in lampan chuan a in khal chuak ta ni Jamie te in awa thlen chuan Jamie u nau pa pola hna chuan thilom dan te a han hril zung zunga ma se Jamie chu ina chuan alo la ho hau lo maya anu le pa te po chuan thilom dan chuan ron man ve thuaya engtia ti tur nge ni ang ti in an han rel nak naka ti chuan Roberto le Jamie u nau pa te pahni le a pa te chuan in then dara Jamie chuan na tur ni oma an hriat ven chu zui an rel thuta a Jamie nuero chu Jamie lo ho thut palin ti thuwa ina an lo om tira ti chuan Jamie chu a chung te chuan dar kar khat chuang zet zongin an tlan kual lomani Jamie u ma ka chuan area code Chicago 312 ti adong tanot maya a phone number to pa chuan 187 ti a ombok chu Jamie personal code ani a to bera 911 alo omboka a omzia chu Jamie chu din mun hlau thon oma a ommek ti na ni Mark chu phone booth a mu masak na bera chuan a ding hala number chu a han call ta a papakha thian alo changa a o atang chuan a hriat ngai ani hau lo mai le Jamie chu an kidnap thule atlan chuanan dollar sing sari lai mai an phut thu alo hril ta a chupa chuan ma ka hne na chuan an ti tak zet thule an chung kwa chuan an soi ang zela thilan ti ani lo chuan Jamie beng chu an hle thak don ba ka avun then khat te chu lep thla in mela an ron thon tur thu an hril ba ka police an call ani chuan Jamie chu an tha ngal ba ka an ma ni Estrada chung kwa chu an tha mang vek tur thu in an vau zui bokani phone chu an da ta a Mark chu a thong in dot mai ani te a ring ruma in bum na thil mai te alo ni takin ti in number nga ya bok chuan han call non le ta a ma se hemi trum hi chuan tu main an ron chang to lovani Jamie pa chu ina beidong takina hoa Jamie nu chuan an chhuat hlan chuan tu maron call tu an om lo thu alo soya an ril ruwa ha in an mang ang na sa to le a an mel po an tum tu to mai ni Mark choron thleng vele in chan chin duom lo zet chu anu le pa te chu a han hril ta a Jamie nu le pa te chu an mang ang zual sau maya apa chuan police rang taka kol ngal atuma
ma se mak chuan police an call ani chuan Jamie chu abeng le vunte lepa ron thon an tumbaka anun na atan a hlo om thu te soin apa hna chuan call lo turin atita a Jamie an ngai tu ave tho box ya wangin Estrada chung ko chuan ti tur ber relovin an ngui ta nge lomani call dang don le hlau in be sein zan khuwa chuan mutmu po tu lovin ti ber tur resi lovin mang ang takin an ngak taringot maya ma se eng ma thom an ron nei zui lovani jinglam thlengin kidnap tu te chuan eng thu ma an la ron nei le tak lo wangin Jamie pa chu aom le thei talova afapa ma kan he na chuan ama puitura ngenin Jamie an hunhun bera tangin dar kar kualai aliam to wangin mak chu ama zuya police ne na Jamie bo thu report tura kalpui turina som ta a ti thei dang om chuang hek lo le mak po chuan anaw nun na chungai poimo viau ma se apa thu nial a hre boxi a lau thong ril rutak chungin apa chu police station lampan pui turin azui chuak ve tange nge ni Milwaukee police scan district a chuan kalin mak le apa chuan violent crimes squad detective ne na chuan thilom dan zong chuan han soi ta a ral thuam mangtela in ru bona state line Wisconsin atanga Illinois pal tlang thleng ani awangin FBI lam an call tanghala Milwaukee a chuan FBI special agent Dan Craft alo thleng thuaya Agent Craft chuan makate pa fa chu a mungal thuaya thil thlen dan le thlen hun te chu chip chia takina zot ngal zunga chung zong a riat nu chuan ani po chuan chu case lian tham tak ani ngei donin a riani Jamie pa le u te police station lama an thang mek lai chuan in lama an phone chu alo ral maya Jamie naw pol chuan alo changa kidnapper te an lo ni a u Jamie tlan chhuwa nan an sumpu chu dollar sing thuma anti tlak niam baka akar Monte Carlo an phut tel jok thu an ron soi le a chu baka Jamie chu an ka hliam to thu an ron soi bok anti tak zia hriatirnan Jamie chu an han biak tira Jamie chuan an soi sak na sat thu le an ka awangin hliam na tak atuara a unaw pa hna chuan man mo turin aron ngen ngal bok kidnapper chuan tlan na sum in pek na tur chu engma ala soi chuang lo na ama pola cell phone a chuan aron biak le tur thu soin phone chu anda le tani Paul chuan apa le mak te chu FBI office lama awa zui vele ta chuan agent te chuan Paul phone chu an trap ngala kidnapperin aron call le huna a me turte an hril baka Jamie te ina phone zonga chuan tracking device le recording system an vuwa vek boka chotnulama chuan Paul phone chu aron rile tange ya information atam theyang beran hriat theidan tura biak angai ti hria kidnapper chuan Paul chu tlanna sum tura nei to le to lo an ron zot boka Paul chuan aza ve nei to thule aza ve dangai tuanan hun amamo vela wangin hun pek belle turin angen ta Jamie chuan anaw hena chuan thisena chuana sat to wangin man mo turin aron ngen le bok Paul chuan a thei angaranga anron ngai tu tur thule engkim a that wat tur thur shilin a hne molmola agent le detective te chuan anron call na number chuan chui zui ngala chuti lai chuan Jamie pa le a u naw te chuan kidnapper ten anron call le hun hakin room danga anlo omri ani in room bona khe sareng reng hi chuan FBI te hian engkim ruam manna fel fai tak siam sa vekin an che chau thina man mo takin an che buan ngai lovani darkar thum hnuwa Paul chuan call adong le a agent Craft chuan Paul chu engtia chan tur nge ti alo hril zela hetiang din hmuna hi chuan victim tanun na ven thon na wangin chi ai buaile chan sual mai te po a ol khop maya chuwang chuan Paul po asira tangin thunei tulam chuan hadam turin an lo mit mei ve charani kidnapper chuan Paul chu tlan na poisa kara da in Chicago a fast food dora ronkal turin anti
mun le hun chiang zo ka an ron hril that le tur thu hrilin phone chuan da le ta ni detective te chuan du thlan tur chuang nei hek lo le Paula chuan tlan na sum chu ama ngein awada mai angai ta ni ma se akal ma in ina a ho phota under agent te chuan a thian te bia in Paul chuan ven himna tlem tal amamo tur thu awa hrila Milwaukee agent te chuan Chicago FBI field office thok te chuan bepok ngala special agent Kevin Cassidy chu ama hruaitu berani don ani an squad chuan an case chu muang chan chi ani lo ti hria in ma an la tawat wata Milwaukee atangin Chicago chu darkar kharle chan ve vel tlan ani a Chicago agent te chu chumi chung chuan a thei angin an lo in buat sai mol mai ani Violent Crime Squad Supervisor Special Ron Hoscott chuan a ho te then khat chu in fiam na mun le mi pui tam deuh na hmuna te chuan duty turin a sem kual ta a chuti lai mekin Paul le agent craft te po tlan na sum in pek na hmun tur panin an local ve mek bokani kong laka chuan agent craft chuan Paul chu kidnapperin aron biak le huna alo chan dan tur te hril pa zelin a changin ama chu kidnapper lema chuan tangin a han bechin vela engtiangin nge ama a thoa engtin nge alo chan don ti te chu chik takin a en zel boka khatiang khan changsu chutiang chuan ti jok ro ti te theipa top tak mek mewin zirtirna anin peve char charani polale agent craft te chuan an tumram chu an thleng ve ta a agent tele squad team te chuan an lo ngak thap maya surveillance agent te chuan tlan na sum anin pek na tur hmun fast food restaurant chu uluk takin an lo en thli thlai diam to a an thunun theina china tangin a hladeu hleka agent craft le Paul te chu poisa le karnen chuan an in ring thap to bokani chuti lai mek chuan Paul a phone chu aron rile taral ralmaya agent chuan Paul chu tlanna sum in pek na hmun tur mun dang him jok tura an ngaya son tir tur ngen turin atita a Paul chuan an him tlan jok nan tlanna sum in pek na hmun tur chu son turin kidnapper chu angen tani kidnapper po chuan alo rem ti ve mai boka tuna an hmun tiam sa tanga mel hlavak lo departmental store parking lota in peturin an in rem tani Paul hne na chuan poisa chu Monte Carlo Car chunga chuan lo da turle car chu a chunga chabi da sa vekin lo hnut sia turin an hril non le a him takatlan na sum an hmu theni chuan Jamie chuan a om na hmun hrilin aron kol mai tur thu an hril boka agent te chu anin hmu na tura an ruam man department store parking lot lampan chuan anin herliam le tani agent te chu Paula om na tanga hlavak lova an lo om veran donani chu hmuna chuan poi soilo midang te po an lo om ve nual theia wangin surveillance unit te chu a hnai thei ang bera biru in an lo thlir ru rengani Jamie chu ruk bo ani atangin darkar somni pasari don aliam ta a soi saka torna sata wangin liam na takatuar ti hriat ani a en kol na don vat a trul takzet to ani chu wang chuan Jamie chu a himani ti an chian ma chuan misual te vapong tong man tum ringot chu thadon lovin an hria a tlan na sum la tura kala a him to ka anin ngai vele waman chu an tum tani kinna parta chuan Paula chu poisa chu kar chhunga da in kar po khalwa chabi ne na local san turin an ti kha ani a ma se investigator ta chuan Paula ne na chuan poisa chu an hmu thei ngei turin kar chhunga chuan a in hong sa ada a karero khal turin an ti a Paul chuan an soi ang chia chuan ti in kara kal fel vele a in thiar filim ngala minute rei lo te a chuan sedan car a grey rong chu aron tlan ta a chunga chuan mi pathum an chuang ni in a hriata an zinga pakhat churon chuakin car dar thalang chhana tang chuan a chunga poisa in hong sa renga om chu a hmu a phur hle a ma se a phurang chu ani ta hau lo mai le car chu hon a han tuma a hong thei ta reng lo maya car chunga chuan cha bi po a om reng ani ti a hmuran mai si angai na hrelo hle a
a han kal kuala kong khar dang te chu hon a han tum china a thei chuang si lo kar chunga chuang ve pakhat dang chu lo chuakin ti dan an ngai tua an man mo in an buai hle a chuti lai tak chuan police lam te chuan signal ti chuakin unit zong zong te chu an ron che chuak ta ni man mo bak leng in misual te chu an tlan che ta nga la unit then khat nen an ron nai chil ma in unit dang om nai vai te chu an thei anga chakin an tlan siat sana an zinga pakhat chuan agent telam hoi zong in silai aron tina ma se nu loka tukvera chuan engemo aron pai chuak le ta zoka kho chung lama an tlan lut zela darkar khaddon anin nu phei chuan an speed chu darkar khata kilometer za som hnia chakin anin der maya khopui chung mi tam nalaya an tlan lu miwa wangin an speed a sang to nen chu kong a tlan ve motor dang tan chuan a hlau om thei dona wangin thu nei tu lampo an fim khur le a ma a training an lo nei to te mang tangka in agent te ven pakhat chuan misual te kar chu tlan le pelin an ma a tlan ta a hnung le sira unit dang te karin an hual boka zoi zoi in an tlan muang hret hreta misual lampoin an in control theina an lo hlo bik lo aniang chu an speed chu an ti hniam ve hret hreta ti chuan tlan chhuana dang omin an hreto bik lo nge ni kar chu ti dingin puaina dang om lo chuan an in man fel thei ta ni kar chunga chuan mi pathum chu an lo chuang nge ya an ni chuan Jamie Estrada chung chang engma hriat an nei lo thu soin an ming tangial po agent te chu an hril duk lovani chung mi pathum te chu him taka custody ya hruai an ni hnuwa agent te chuan chung mi sual te kar chu uluk takin an han en fia kar hnunga chuan Jamie a ombe seina lian tak an neya an han honga ma se kar hnung lama chuan engma alo ommia lo mai le chung mi te chuan Jamie chu an ron hruai telve hau lo alo ni agent te chuan license plate number le kar chung te chu an han en fia vela kar chunga chuan chem te le night vision rifle scope an mu chua ka chu baka chuan cell phone le lekha them pakhat pola cell phone number in zia na an char bokani anin tran na atanga hlavak lawa chuan 9mm semi automatic headgun an char le boka misual ten an tlan laya tukvera tanga an vom chu khani nge in an nga yani Chicago field office a chuan agent te chuan chung mi pathum an man te chu amalte te in thu an zot fia tran ta ma se tu ma chuan engma an soidu hau lova chutia thu an zo mek lai chuan an phone mana tang chuan tu emotak hian an mi man te chu voitam takron biak po atuma investigator chuan chu number ron biak po tum tu chu tunge tia a han zo chuan number chu an hriat ngai lo thu an soive tlata investigator te chuan an thurwal pui midang te chuan eng thil nge thleng ti hriat tumin an chan chin an ron ngai ven nge yani ti an hret hi mai ani chu number ron biak po an tumna chu an han chui ta ma se chu number chu tlang zar lo alo ni phone company lam chuan an address kim chang an pek chu theiri lo thu an lo hril bok Jamie nun na hlau thon oma a om renga wangin le ka ani atangin darkar somni pali aliam to awangin aliam chu athi pui mayang ti an hlau zek to investigator te chuan nga ana hun nein anin hreto lova zirtop zandar som pakhat pel to chuan judge an wabia court order sign sak turin wangen taroi maya zan chu aliama atu khuwa alovara Jamie omna chin hriat theina tur eng thu thar ma hriat an la nei thei chuang lovani atuk chanulama khopui thlang lama chuan tu tenemo mi pakhat hliam na tak tuara ko thlera lo murang chu an muta 911 an call thuaya ambulance alo thleng thuaya damdo in lama an phur ngalani hliam tuar chuan Jamie Estrada ni thu a in soya county sheriff investigator chu hospital a chuan alo kal thuai boka awa thlen chuan Jamie chu alo la dam mai pa ka ama po alo har thang reng viau to doctor in charge ne na chuan Jamie chu thu tle ma zong zo fia theile theilo a han zo ta doctor chuan Jamie chuan zaiwat amamo thu soin chumi tura anin bua sai chung reilo te chu ama Jamie an remati chuan alo biak thei tur thu a hrila
Jamie chuan alo rem tia investigator chuan thil thlen dan kim chang chu a han zot ta a Jamie chuan ruk bo ni zan chuan dora in tur leia an kal thu a soya chumi hnuwa ven chhunga nula pakhat ama lo betu an oma chu nu chu vakal chilin anin biak lai mek chuan nula bula driver thu chuan silain aron tin ta thut maya chuti rual chuan ven hnung lama tanga ron hnuk lut tu anom ni in a soya thil thleng chu arang hle ni in a soi bok ti chuan an tlan pui nga la darkar ni chuang ngot chu ven chhunga an phur kwala amit an tuam saka achangin an soi saboka phone mang turin phone boot omna voi thum an dinga an voi thum din na atanga an tlan chuale hnu minute som pangana vela mi pakhat chuan in pakhata anam luta amit an tuam tata wangin khoilai hmun nge ni ti a hre thei lovani a chung ta zinga mi tu emober number soi turin an ti a soi lo chuan an soi sakba ka an tha tur thu in an lo vau reng boka amit an tuam tata wangin an hmel a hre thei lo bokani ma se mei che pakhat o ero a hretela an ming tak takin anin ko du mi lo ni in a soi bok atok zinga chuan Jamie chu reivak lo a ching ve seka chuti lai chuan ama veng tu pakhat chuan atum reng wang ni lovin akut hlei wangin asilai ken lai chu met puak palin aron kap let top maya an thoma tang chuan kidnapper dang te chu an mang ang hle nge ni ina soi akap tu chu eng wangin ngei ka ti in an hau luai luaya Jamie chu bathroom an hnuk lut ngala kidnapper then khatte chuan Jamie hena chuan a that lewa tur thu an hril mol mol ni in a soi boka a thenin chutia an daringot chuan a that lo tur thu an soi ve nak nak boka bathroom chuata chuan mutirin an chua san tani Jamie chuan ni khuwa a hremu mal lo zuya a hriat na te chu a chiang lo ruaya a hriat reng thei om chhun chu chuat chu tile var ani a toilet seat chu a sen ani a in bual na an parda zar chu a sen deuh ni in a soi bok Jamie chu silaya ka hliam ani a hliam chu ni hni chung ngot en kol lova a om to awangin chu chuan ngong thalo tak aneya in zaina engemaw zat a paltlang angaya doctor chuan a hliam chu ana sat to ema wangin a tor zolo mai hlawin damdoin a chiu boka a hliam na sat zia te ngai tu in chung thleng alo dam thei chu doctor chuan makati in Jamie chu tur chhel a ti hle nge ni chumini vek chuan Jamie kidnap tu te chu mu chua anita a Chicago marlama papakhat chuan a in Yulian Avenue atangin pon lama mi pa pahnih silai keng ten mi kidnapan tum lai chu alo mu a silaya an tin mek lai awa mu a an kidnap tum mi pahnih te chu eng tin mapu ru in an tlan che nga lani pakhat jok chu a ina chuan ron tlan luta pakhat jok chu eng tin emo abibo thei rama chu vele kidnapper te po chu an tlan cheve nga lani in nei tu chuan Chicago police te chu aron bethuaya emergency operator chuan patrol officer te chu amuna atir ngal thuaya custodia anom nuwa FBI special agent Kevin Cassidy chuan thilom dante a hanzot fia pakhat jok Pedro Montoya chuan rukbo ani dan chu a han soita a kar tir lama chuan anin pon lama a om lain ven aron tlana mi pathen khat silai nen ron chuakin vena chuan an norlut ngal mai ni in a soya pakhat jok Chavo Rodriguez po chuan chu tiang deuh chia chuan kot thlera a om lain ven awarle apol in pol lo tlanin Pedro Montoya ang chia chuan an ruk bo thu a soi ve boka agent Cassidy chuan Jamie po ven pol le var in pola ruk bo thawani ti an hria ta wangin Montoya le Rodriguez te chu mi pathum an lo man to te thalak chu an han en tir ta a rang dakin Montoya le Rodriguez te chuan chung mi pathum te chu an ma ni rubo tu te zinga chuan an tel ve ngei ti an soi ta ni ma se silai keng tu pahni te ro chin hriat lovin an labo thunga an soi dan chuan an ru bo lai chuan in pakhata a chhong hnuai bera an da a ta chuan ban pakhat pom tirin an kut pahni chu an phuar bel boma an chung te hne na tlan na sum le kar dil chuak turin an vo thin ni in an soya
chu baka an mani pahnih baka midang pakhat an ruk bo ve tho thu soin chu hmuna chuan an pathum chuan an da ni in an soya an ruk bo atanga kar khat chuang liam hnuwa chau ei tur an pek awangin diabetes nei Rodriguez chu ataksa angong na sabik le zualani adam doi tel lo chuan a blood sugar nei chuan ni khoshelawa omemo thina hial po a thlen theiani investigator te chuan pakhat an ruk bo ve tho ni an soi chu Jamie chu alo ni mi alem ti in a thalak chu an han en tira ma se Jamie kha chu bathroom a an da awangin ani ero an ring chia lawani an rin ange in Montoya le Rodriguez te chuan an ruk bo ve tho pakhat chu Jamie chu ani lo thu an soya an soi dan chuan chu pa an ruk bo ve tho a chin an riat tak lo chu a ma ni chi chuan an phuar na dak tep chu ti chia in eng tin tin emo atlan chuak theya chumi hnu chuan an hmu non to lo baka tunge ni po an riat tak lo thu an soya kina parte chuan an zinga pakhat chu alo tlan chuak ani ti an riat chuan an dana hmun chu him lo anga in an pahni chuan hmun danga son chu atumin an hruai chuak le ta a pon an hruai chu vele an tlan chengal ta ni in an soibok agent te chuan Montoya le Rodriguez te an hren be na Newland Avenue hmun chu enfiaturin federal search warrant an la chuak ngala ta chuan duct tape an mi hren be te an phuar na hnu ni om tak te samzai te thom hnomul le fingerprint som pahnih chuang lai mai an hmu chuak ta ni chu in a bathroom ero chu Jamie soi bathroom nen chuan a in ang hau lo thunga Jamie chu mun thana an da rang bi kani an ring ta ni agent te chuan Norenko rifle pakhat man to ti hriat tak chu an chhar boka chu rifle chu Jamie an ka na ngei kha ani an ring bokani bedroom pakhata chuan envelope pakhata address Los Angeles in ziak chu an chhara a chunga chuan chu Norenko rifle kenga misang sang thalak alo om trek maya chung thalak te chu Montoya le Rodriguez te chu an han en tir le ta a an man to sa mi pathum baka midang in nam hnoi ve pahnih te chu an kok chat chat thei ta ni ma se an hmingero an hrelo thunga agent te chuan information dang dong le in kidnapper te license plate atangin an address an chui chuak thei ta a agent te chu address a chuan an vakal ngala Dolly Francisco in Kongkhar alo hon saka agent te chuan an kal chan te hrilin thu zo fia an du thu an soya Dolly chuan hre ang reng takin arem ti ve rama in chung an lu hnu chuan agent te chuan zo na an zot ta a chutia an zo lui tra taka chuan Dolly chuan hre tak chungin a pasal Ricardo Francisco chu tu tenemo an ruk bo na atanga atlan chu awangin lawin abi rung mek thu a soi ta a agent te chuan kidnapper ten an ruk bo tlan bo ta chuan ni ti an hre thiam ta ngalani Ricardo Francisco hi a thian te soidan chuan damdoi hmanga sum dong thin ni in ama in drugs cartel dollar nuai khat man hulai aneya Montoya po hian drugs cartel dollar nuai khat sing thum man hu vel anei bokani Mase Rodriguez sero drugs lama chuan in nam hnoi na anei velo thunga alan dan chuan Jamie vena tangalo betu nula kha doktor ber an manga aming po hriat ni to in Juanita Gonzalez ani a chuti lai mekin Jamie po in zaina chu alo ma chhon ve mek bokani a chung te tan chuan om muna lo tong trai mol bak chu ti thei a om lova doctor ten thei top chu ma se Jamie chu a hlia mana sat em awangin anun na chu chelbe zo ani talowani kum som pasari chau upa Jamie Estrada chuan mual aliam ta a Jamie thina wang chuan an case kalai mek chu tual tha case alo ni ta a agent te chuan Newland Avenue vela chuan vakwalin mi sang thu an zot fia an mi man tak pathum te po chu tu te nge an ni an hre thuaya Salom Varela Jesus Ruiz le Miguel Torres te an ni baka hian an laman velo mi pahni te chu an thalaka tangin Jos de la Paz Sanchez le pakhat jok chu Beethoven ti chi in hriat ani thung
an la mu lo mi pahnih te thalak an hmu na envelope address a khan Los Angeles a inzi awangin LA lama thu nei tu te chu hriat tir thuai an ni a LA a chuan FBI special agent Scott Henley chu Sanchez man na lo thok turati ani a special agent Henley le a ho te chu address an ron thon Eco Park area a in pakhat lama chuan an kal thuaya in bul hnaya chuan dal kar thum te meu an din hnu chuan team te chuan an mizon lai ni om tak mi pa pakhat chu ama in a ina tanga aron chuak chu an hmu a hemi trum hi chuan anom na hmun in kar la tham deu wangin an chiangam mai big lova an zui ruta top maya dal kar chan vezet an zui ruk nu chuan cha khai zorna dor kota chuan chu pa chuan a kar chu ati ding ta a investigator lam tan po ataka an la hmu lo thala ka tang chawa an la hmu ani awangin ti sual an hlawa an va tong pong bo chil rop ngam big mai lovani Sanchez chuan aban building lama ta tua nei ti chiang takin an ria a officer pakhat chuan nai deuh hleka chiang zo ka an ria theinan ti in kara tangin a chuka chu pa chu dora chuan a zui lut ve ta a nai deuh hleka ava en chian chuan aban ding lama ata tu nei chu Sanchez ata tu nei ang chia chu alo ni a chiang thokhatanga in a thian te chu signal a han pe a ti chuan ral thuam hlau om ken a nei lo boka aron chuak chia chu engma po soi se lovin kut kol an lo bun tir ngal mi mai ni Sanchez chuan Jamie Estrada a hriat thule an kidnap ngei thu po a pha buai lova Jamie chu silaya ka ani thu po a phalova silaya ka ani nu chuan Jamie chuan hospital a min hruai theiang MT in MIZO tani ati a agent Henley chuan engwanga hruai lo nge ani azo chuan aril ru achi ai boi em awangin ti mai tura hrethiam lo ni in a soibok midang pathuman kidnap te po chu engma phalovin apom veka anero drugs chungchang wanga kidnap an ni thu a soi thunga te chuan investigator te chuan an zinga pakhat beto chau chu an hmabak ti an hria a an han bo zui le ngal chata mi hrang hrang thu an zot fia boka an mi man to te an zona atangin beto chuan farnu Monique Jimenez anei ti an hrechuak le ta a farnu chuan beto hming dik tak chu Luis Coreno ani thu a soya chu ba ka Jamie ka ani lai chuan silai puak thoma hriat awangin Jamie an da na hmuna chuan avakal ve a chuat vela Jamie thisen kai zong zong chu rong ti takna hmanga ama ina ti fai vek thu a soi boka chu apartment address chu investigator te chu a hril boka evidence response team te chuan chu apartment a floor tile le bedroom a sample zong zong te chu an la khom le veka lab examiner chuan chung chuata DNA le thisen an hmu te chu Jamie DNA le thisen nge ani ti aron ti chiang ta ni ti chuan kumsang khazakwa somkwa pasari October tha chuan Chicago a federal prosecutor tele jury te chuan custody ya an hren mek mi pali te Salom Varela Jesus Ruiz Miguel Torres le Jos Sanchez te chu inbum na manga eizon na le ral thuam manga mi ti thaile vaute mi kidnap thu buai te ortirin dam chung lung in tang turati anni a parola chu phalsak anni don lovani Jamie ruk bona in nam hnoi ve tho nula pakhat Juanita Gonzalez chu investigator te chuan chui zuin achin an hria thein hunun ber chu Mexico a ni in abak chu chui zui tur omto lovin abo mi mai ani Jamie kap tu ber Luis Coreno beto ti hriat po tun thlenga hmu alani lova ama man theina waran po ti chua vek ni in investigator te chuan an la zong reng ani Jamie chung te chuan engtika emo chuan investigator te chuan Jamie thattu Coreno chu an laman ngei an be sei tlata chu an tong trai na po alani reng ani ole tuntruma tan chuan khati zong kha nile phot sela ka video te milo thlir sak thena wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vekule